August ni 21 thawhtan ni a ni a, bazar thlirtute chibai u le. Tunlai Kolasib District titi lian ber chu Kolasib leh Bualpui inkar kawngpui chhia chungchang hi a ni a, kawng a khuar a, a diak bawk a, lirthei a tangkhang nasa thei hle a. He kawng hi Kolasib District kawng ni mah se, Mizoram pum mamawh phurh luhna kawng pawimawh tak a nih avangin ngaihthah chi a ni lo hle a. RTP Farm bul, Sethawna kawng chhe lai dinhmun en chungin vawiin chu i han titi ho teh ang. Helai hi RTP Farm, Sethrawn kawng chho a ni a, hei hi tunlaia Kolasib District titi ber a ni. Helai kawng chhia avang hian school naupangin tan hunah school an thleng hman lo va, sorkar hnathawk tena hunah an office an thleng hman lo bawk a, khualzin ten an tum ram an thlen har phah a, lirthei na tuar hle bawk a, chetsualna te nau a thleng deuh reng bawk. Helai kawng hi kumin June thla atang tawh khan a chhe hle tawh a, ruahtui a tlak hma pawhin a khu hle a, two wheeler tan phei chuan lirthei dang hnung a tlan theih loh khawp a nihna rei tawh a, ruahtui a tla a, a diak nasa em em bawk a. June thla chawhnu lam khan Kolasib District MJA te chuan a hmunah tlawhin kawngpui chhiat dan an en a, an thil hmuh chu District thuneitute leh helai kawng enkawltu National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL, hotute hnenah thlenin fur ruah tui tlak tak tak hmaa thawm that ngei a tul thu an sawi a. NHIDCL hian helai kawng chhia hi an hriat thu leh a siam nan pawisa an hmuh theih loh avangin hna an thawk thei lo tih an sawi a. Tichuan ruah tui a tla a, Mizoram kawngpui zinga lirthei lian leh tein an zawh hnem ber kawngpui a nih bawk avangin tun dinhmun hi a thleng ta a ni ber. Bazar in kan zawh chianna ah Mizoram PWD hotute chuan helai kawng, Kolasib leh Kawnpui inkar chin, National Highway Number 6, KM 95 le 180 inkar hi kum 2021 November ni kua khan NHIDCL te kutah hlan a ni daih tawh tih an sawi a. An mawhphurhna ni tawh lo chungin kawngchhia siam ngaia awmin vawi engemaw zat NHIDCL te hi hmanrua leh mihring tha hmangin an pui tawh thin niin an sawi a ni. Mipuiten harsat nan tawhna thin, kawngpui chhe zual lai, sethawn leh chheh vel hi NHIDCL te enkawl niin Contractor C Lalhluna, Aizawl hnuaiah Salon Construction chuan kumin July thla atang khan siamthat hna hi an thawk a, ruahtui tlak lai a ni a, kawngpui lun lai tak a nih bawk avangin kawng siam hian awmzia nei tlem hle a ni. Hun engemaw chen mipuiten harsat nan tawh vanga social media lama mipui phun ri a rik laiin Kolasib District Magistrate Pu John LT Sanga leh Kolasib SP Pu Lalrinawma Traite te chuan kar kalta zirtawp ni August ni 18 khan helai kawng chhia hi a hmunah tlawhin kawngpui siam that hna kal mek chu sawt zawka thaw a nih theih nan ruahmanna an siam a. Khualzin leh bungraw phur lirthei Helai kawng zawhtuten darkar tam tak kawng chhia atanga hun an paih vak vak thin chu tih reh a nih theih nan Kolasib SP chuan ruahmanna siam nghalin thuchhuah a siam ta nghal a. Helai hmun kawng chhiat zualna lai RTB Farm Sethawn bul hi nitin chawhma dar 11 atanga chawhnu dar khat inkar darkar hnih chhung eng lirthei mah kal theih lova khar tur a nih thu leh he thuchhuah hi thu leh awm hma chuan hman tur a nih thu a tarlang a ni. SP thuchhuah a tarlan a nih dan chuan kawngpui hi lane hnih a siamin lane lehlam chu motor vei vak thei reng tura siam a ni ang a, chutih lai chuan lane lehlam chu siamthat hna thawh reng a ni thung dawn a. Nitin chawhma dar 11 leh chawhnu dar khat inkar chhung hian motor tlan theih rengna tura ruahman zawk kawng chu lirthei tlanin harsatna nei lova an zawh theihna tura chulmam hna thawh thin a ni dawn a. He ruahmanna hi kawngpui siam hna thawh zawh fel a nih hma chuan hman a nih a rinawm a, kawngpui siam hna pawh a chak zawk ngeiin a rinawm a ni. SP chuan hetianga kawng siam a nih lai hian helai bikah hian eng lirthei chi mahin hma a mite leh pelh, overtaking, phal a ni lo tih a sawi bawk a ni. He ruahmanna hi inrinni atang khan hman nghal niin NHIDCL lam pawhin kawngpui siam that hna an thawk nghal a. Zing atanga khawthim thlengin hnathawk an awm a, helai kawng pawh hi a ziaawm thuai beisei a ni. Mizoramah hian fur laiin kawngpui chhia tam thei hle a, kawngpui chhiat chungchang hi han chhui chian dawnin thil a buaithlak thin hle a, mawhphurtu nia kan ngaihte kha an lo ni leh fo bawk a. Kawngpui hi duh dan dana siam ngawt theih pawh a ni lo va, state sorkar leh central sorkar inrawlhna, chu sorkar hnuaia company lian tak takin hna an thawhna, Company lian ten sum tam tak hmanga contractor tena an chhawr chhawn lehna. Hna in enpuitu leh sum leh pai kal vel dan pawh chawlhnawk nuaih mai a ni tawh thin a, mipuiin kan ngaih ang ngawt hian thil hi a fel thuam lo thin a ni. National Highway Number 54 ni thin, tuna Number 6 ni ta, Lailapur leh Aizawl inkar kawng, Mizoram tana kawng pawimawh ber ni mek pawh hi a enkawltu lam han hriat chian chuan mawhphurtu an lo tam ang reng viau a. Lailapur leh Bilkhawthlir inkar National Highway Number 306 zawk hi NHIDCL ten an enkawl a, Bilkhawthlir atanga Kolasib, KM 25 inkar hi PWD te hnuaia awm a ni a. Mahse helai kawng hi tunah hian contractor, Satguru Engineer and Allied Service Private Limited ten an siam. Kum 2021 June ni sarih atanga kum thum chhung defect liability period hnuai an la enkawl zel tur. Hemi hnua PWD in NHIDCL kutan hlan leh tur a ni a. Chutiang chuan Kawnpui leh Khamrang inkar KM 15 pawh hi Satguru ho ten an siam. Defect liability period hnuaia awm tur PWD hnuaia mi a ni leh bawk a. Defect liability period kum thum chhung hian contractor te hian kawng chhe lai thawm that hi an mawh a ni a. Chutiang deuh duah chu nih zel avangin thuneitu leh mawhphurtu inkhaichhawn diat awm chek chuk Dan leh hrai hrang hrang hnuaia hnathawk an nih avang te, kan kawngpui tichhe thei hmasawnna hnathawh entir nan rel kawng siam lai tih te pawh a lo awm leh a, chutiang chu kawngpui enkawl buaithlak dan a ni. Engpawh nise kan ram, Mizoram hi ram hrang mek, hmasawnna hna hrang hrang thawh mek na ni vangin ram changkang tawh US te nen kan han khaikhin a, India ramah pawh a changkang ber ber nen kan khaikhin thin chuan duhthu a sam lo hle thin a ni. Khawvel khawi hmunah pawh kawngpui hi politics khelhna hmanraw lian ber zinga mi a ni reng a, kan ramah pawh hei hi tun mai ni lo, nakin zelah pawh a la ni zel dawn a. Eng party pawh sawrkar se, eptu lamin beihna hmanrua an hmang zel dawn a. Kan kalphung leh India ram kalphung hi a inthlak thut a nih loh chuan kawngchhia hi khawi khawiah emaw chuan a awm reng bawk ang. Chutiang a nih avang erawh chuan kawng chhia hi kan nei reng tur tihna a ni lo va, kan rama kawng chhe lai, a chhe thin lai a ngai reng a nih chuan ram hruaitute, kawng siam hna thawk tura sawrkarin a lak sawrkar hnathawkte leh kawngpui siam tha tura sawrkar atanga pawisa tam tak dawngtu company hnathawkte hian an hna an tlin lo tihna a ni a. Chu chu mipui rorelna ram, democracy ramah chuan mipuiten kan sawiselin kan nawr thiang a ni. Democracy rama rorelna hi a buaithlak thei hle a, ram inrelbawlna tha bera sawi ni mah se, misual leh mi pamhamte tana chet awlsamna ber a nihna lai a awm ve bawk a. Thil hrang hrangah mawhphurtu an tam ang bawkin insawi fihlim theihna lai a awm zel bawk a. Chu chu kawng hrang hranga India ram pawhin hma sawn theih lohna a ni ve pakhat a. Khawvela company lian ten India ram an rawn luh a, thil siamna hmunpui lian din an tum pawhin thuneitu an tam lutuk avangin ro khawlhna a awm fo va, hmasawnna hna lian thawk thei lovin kum tam tak an buai a, beidawng a kir leh ta thak te pawh an awm a ni. Ramin hma sawn dawn chuan kan neihsa thil tha lai tihchhiat then a ngaih hun te, chutiang paltlang hun lai te chu a awm a ngai a. Kawngpui tha neih kan duh chuan kan lui kawr thenkhat chu leivungin a hnawh rih te a ngai ang a, tihchhiat a ngai fo dawn tih te kan hriat a ngai a. Buh leh bal a intoh delh thin kan pi leh pu te pawh khan ramngaw tha sa an vat darh a, buhphur tam tak an thar thin. Kawngpui tha kan neih theih nana chhiat deuh leh a hrehawm lai deuh a awm ngai a. Hrehawm tam tak tuara kan tih thin bansan a vanram luh tum te hian hmasawnna nei turin thing leh mau innawh lai hun harsa te pawh kan paltlang a ngai tih kan hriat ve thin a tha awm e. Kan ram kawngpui te pawhin mi ram kawngpui a an hun a la awm ve ang. Chutiang tur erawh chuan politician, ram hruaitute, party worker te, kohhran hruaitute, Ziak mite, thusawi mite, chanchinbu mite leh hnathawktute pawhin kan hmazawn theuhah kan tih tur kan ti zel tur a ni ang. Kolasib District-a kawngpui chhia kan sawi pahin kan han titi ve ta luam a ni e. Bahzar i lo thlir avangin kan lawm e.